Hringlang tlang bungrukna ziaktu Jesse Pachuau. Hun leh ni te lo her liamin pasal tha te nghah fak favang awl len pawh a lo her chhuak leh ta reng mai. Ral hleia chuan awl len lai chu chuhin Phunga te thian zaho chu ram chhuah pui a rilruk deuh va. A thil tum chu a fapa kiangah chuan a han sawi chhuak a, Phunga chu a hlim kher mai. A pa hnenah chuan, Ka pa, ram chhuah te chu ka chak lutuk alawm. Ka thiante pawh an phur ngawt ta ve ang. Engtikah nge kan chhuah anga, engzat nge, zan engzat nge kan riah dawn? Tiin a zawt zui nghal mawlh mawlh a. A pa chuan, Naktipah kan chhuak anga zan thum vel tal chu kan riah pawh a ngai mai thei a ni. Chu ai rei pawh chu a ni mahna. Kan hlawhtlin hma leh kan haw leh hma tihna a ni mai, an ti a. Phunga chu a thiante sawm turin phur tak chungin a chhuak zui ta thuai a. An thianpa thusawi chuan a ti phur tak zet hlawm a ni. Dengruma chuan, Phunga, khawi lamah nge kan ram chhuah dawn tih i pa chuan a hrilh che em? Kei chu Sihpui ngawn tihah sawn ram chhuak ila ka ti e mai. Sa pawh a tam hle niin an sawi nghe nghe asin, a han ti a. Phunga chuan, Khawi lamah ber nge min ram chhuahpui dawn tih pawh a sawi hauh lo mai. Sihpui ngaw lamah pawh chuan a ni mai thei e, a lo ti thuai a. Saingura chuan, Tumpang emaw, Saichal a ngho pawh khan chhuk a tun theih an tih ang ngei mai kha han kap hlauh ila, tlai ni nem hun awm velah khua han lut leh ila, kawt chhuah atang ngei maiin hla do han cham vang vang ila, Lal fapa ni ai chuan ka thlang zawk daih mai, a han ti a. A thiante ho chu an lo nui dar dar hlawm a. Dengruma pawh chuan, Ni ngawt mai, hla do cham thawm hriain tute emaw kha zu tuitling thlum fahran mai nen kawt chhuah lam panin rawn pen thla hlawk hlawk mai sela. Mi zingah mit min han siai khum sak sak sela, ngaihla tawkin min han melh ru leh ralh ralh thin bawk se. Thirdeng fapa nih ngawt ai chuan ka thlang zawk fe awm e, a han tih ve meuh chuan an nui dar dar hlawm a. Ball liana leh hual chhunga te erawh chuan sawi tur an hre ve meuh lo va, an thiante kha be liam changin an lo nui khi ve vur vur ringawt a. Phunga chuan, Ngawi teh u, ram chhuah hi hlauhawm ve deuh mai a nia. Dawih zep deuh tan chuan hlauh tur a tam thei viau awm asin. Pasal tha ram chhuak te pawhin thil mak leh hlauhawm tak tak an tawng fo thin zu nia. A han tih chuan Ball liana chuan rang fahran mai hian, Sihpui ngaw pheisa chu an sawi hrang viau awm asin. A ngaw hming chawi chhan ber Sihpui an tih mai saw huai neia an sawi thin a ni a. Sa a tam ang huin hlawhtlin erawh a har viau a ni awm e. Vawm aia pa te pawh zan sarih zet riakin an va ram chhuak a. Kut bengin an lo haw leh ringawt a ni awm e. An sawi dan chuan sahnu chu hmun tin maiah a chiar deuh dup a. Mahse, kah tuma an han chan meuh erawh chuan eng sa mah hmuh tur zuk awm der lo va mawle. An ti alawm. Tiin a thil hriat te chu a lo sawi chhuak ve nghal a. Hual chhunga chuan, Kei chu huai tih vel hi an awm tak tak pawh ka ring lo ve, a lo ti ve nang nang a. Deng Ruma chuan, Awm tak tak e le, sih phei chu huai neiin an sawi fo thin alawm. Zawlbuka upa te ti ti hi han ngaithla ve chhin mah teh. I rin ai tam mah sawi tur an hria ang. Ka awih lo, ti ringawt chi pawh a ni lo, a han ti a. Phunga chuan, A, chuti lam chu i duh tawk teh ang u. Naktipa ram chhuak tur kan ni si a, Zanin chu i leng am deuh teh ang u, tih pahin a han nui zui thaw a. Dengruma chuan, Mual veng lamah Rozami kan han rim dawn em niang? a lo ti chhuak zauh va. Chu veleh a thiante ho chuan Phunga chu Rozami nen chuan an dem fiam nghal a. Saingura chuan, Ehiau! Phunga chu, Thiante min lo thlim ngun tawh awm mang hle mai ka ti. Rozami lah a hmel tha nasa mai si a, i van nei bik teh e, a han ti a. Dengruma pawh chuan, A nau chaw bawm lah khi a lian tha nasa mai si a, han phung tlak sawh hlawih hlawih a chak awm teh a nia, a han tih ve leh meuh chuan a thiante chu an lo nui nasa kher mai. Phunga erawh chuan, A, in ho e mai. Rozami te zawng keini han cho rual an ni lo ve. Thian Pasaia hian han hel chhin se ka ti ngawt mai, a lo ti ve thung a. Zanri ei te a lo hun dawn takah chuan an inthen darh ta rih a. Phunga pawh an in lam panin a chhuak thla leh ta hnak hnak a. A thianten Rozami an han dem vel kha nuam a lo ti ru viau va. Mahse Rozami te chu khawsa thei tak leh chhungkaw zahawm tak an lo ni si a. A tan chuan han beisei chi niin a hre mawlh si lo. Chu lovah an Lalpa fapa Saingura hian a rukin a hel deuh niin a hre bawk si a. A ni ai thlawt chuan Lal fapa nge nge chu Rozami pawhin a thlang zawk ngei ang le. Umm. Tum tawk leng an la piang ve em ang chu tih sap pahin an in lam pan chuan a nui thla ta vur vur a. Phungate ram chhuak tur chu an phur bawk a, an helhawlh nasa ngei mai. Pasal tha hnung zui an vawi khat ram chhuahna tur a lo ni chhap bawk nen, an chhungte tak ngial pawhin an phurpui viau hlawm mai. Ral hle hnung zui tur an nih miau avangin ngaihtuah ngaiah an ruat lo va. Amaherawh chu ram chhuahna a awm dan tur leh thiante tihsa ring ringawt lo tur tein an fate chu an hrilh mawlh mawlh reng a. Saingura phei chu a pain silai te i hawl chhuak ve dawn a ni a, pasal tha hnung i zui tih hre reng la, pasal thain thal an thlah hma chuan i thal i thlah ve ngawt tur a ni lo. Lal fapa mah ni ila, i thianten an tih ang apiang chu tih ve zel tur a ni ngai. Tlawm ngaih leh huaisen kawngah rual an el ngai e. Tiin a fuih mawlh mawlh a, a nu erawh chuan a ngaihtuah ru deuh a. Kan fapa neih chhun te i ni bawk si a, ram chhuak ve lo mai rawh. Sa te chu kan nghei chuang nang mawle. A ti deuh nang nang a, a pasal erawh chuan mai mai a. Mipa fa a ni tih hre ta che. Lal fapa tih vanga ina tawm sen reng tur tihna a ni chuang hleinem. Ka fapa ngei hian sahrang lu rawn hawn se tih nak a laiin a lo ti ve thung a. An hun tiam a lo thlen chuan Phungate pa fa chuan an thiante chu kawt chhuah an lo nghak a. Dengruma leh Bawlliana pawh an rawn lang thuai a. Dengruma chuan a silai a rawn hawl chhuak ve bawk a. A phur hmel sur sur kher mai. Rei vak lovah Saingura leh Hualchhunga te pawh an rawn thleng ve thuai a. Saingura chuan a pa silai tha zet mai hi a rawn hawl chhuak ve bawk a. Fungki khat tanin silai zen leh a mu a rawn pai bawk a. A ngaih a that hmel hliah hliah mai. Chutia an kim takah chuan kal zai an rel tan ta a. Ralhleia chuan a silai mu awm lo chu khaw lam hawina han kap puak dur a. Phungate thian ho chuan a ngaihna an hriat loh hmel kher mai. Hualchhunga chuan, Pa Ralhlei, tinge silai kha i kah a ringawt a? tiin a han zawt he haw a. Ralhleia chuan, Hring ka han hnawl a nih kha. Hring hnawl awmzia chu Ramhuai leh khawhring lam chi, kan ram chhuak tur min ti bahlah a vanduaina min thlen theitute hnawh kianna a ni e, tiin tha takin a han hrilhfiah a. Dengruma chuan, E, chutiang lam a ni tih ka lo hre hauh hleinem. Ram chhuak tur intih theihna chi khat emaw ka lo ti mai asin. A han tih chuan a thiante chu an lo nui ham ham a. Tichuan an tum ram sihpui ngaw lam pan chuan an inzui ta diah diah a. Ni a tla dawn suar suar tawh tiin sihpui ngaw chu an thleng ta a. Luite kam hmun remchang lai takah chuan riah buk an sual a. Ralhleia chuan an tih tur theuh te chu a han hrilh zung zung a. Ka thawk tam lo bik ange tih ni awm hrimin an che ta zung zung a. Kar lovah riah buk pawh an sual zo ta mai reng a, a thenin zan riah tur an buaipui a, midangin thing ro an lo fawm a, ral hle pawhin phul rawp phelin tui lakna tur a lo buaipui ve bawk a. Zan rian ei kham meuh chuan an awmna ngawpui hnuai chu a thim chhah mup tawh a, meipui an chhep hluah a, sa leh thil dang laka inven nan an ti rilru deuh a ni. Ralhleia chuan, Naktukah Saingura leh Dengruma te nen sih chan tur kan va en thli thlai anga, Phunga te thian dunin buk an lo nghak ve thung ang. Tumpa ngat kah kan tum anga, a theih hram chuan sa ther hlo mai mai lakah in thal thla suang cheu. Tin, ngawpui hnuaiah hi chuan thawm chi hrang hrang hriat tur a tam thin a nia. Engmah hlauh tur phei zawng a awm lo ve. Mipa fa dik tak chuan hlauh kan nei tur a ni lovang. Thiante an inphatsan ngai lo tih hre reng ula. Eng anga dinhmun hlauhawmah pawh in thiante in tlansan tur a ni lovang. Tiin a han hrilh dap dap a. Rei tak meng lovin an mu ta thuai a. A thiante an mutthilh vek tawh hnuah pawh Bawlliana chu nghate rep ang maiin a la meng kar mai a. Ngawpui hnuai thawm chi hrang hrang avang chuan mutthilh harsa a ti hle a. Engemaw hlekah a phawk hru hru zel a, a thiante chu a han en thin. An ni lah chu thin thi diaiin an lo thaw ri sak sak mai si. A ngei ru ang reng zawk khawp mai. A tawp a tawpah zawng a hriat lo karin a lo muhil ve ta nge nge a. Khawvar tan tirh, fiah lo ruaia leilung a lan tan dek dek tiin Saingura chu a tho ru them them a. A thiante tihar a hloh em avangin thawm dim ta viau pawh a ni reng a. Mahse, pasal tha na na chuan a thawm chu lo hriain ral hle chu a han khuh kharh a. A pa khu thawmah phunga pawh lo harh ve nghal thuaiin rang takin an tho chhuak zui ve ta nghal a. Deng Ruma te erawh an la hnar kuk kuk mai. Saingura nen chuan tuk thuan tur an buaipui mawlh mawlh a. A la hma em avangin a nawmna ngawpui hnuai phei chu a la thim deuh khung a. Zing karah chuan boruak pawh a vawt phian mai. Tuk hruan an peih fel meuh chuan an awmna ngawpui hnuai pawh niin a rawn chhun eng deuh ruih tawh a. Deng Ruma pawh chu phak fe a rawn thawh chhuah pahin Saingura leh Phunga te lo che mawlh mawlh a han hmuh chuan, Ehe! Nangni pahnih chu min thaw khalh hman pek a ni maw? tiin a han nui vur vur a. Phunga chuan, In rawngbâwl sa ei kan tum te a nih chuan sa pawh kan chang hman na ang le, a lo ti fiam ve bawk a. Saingura pawh chuan, I la tho tlai bik lutuk lo ve. Tih pahin bâwl liana leh hual chhunga te mutna lam chu a han melh ralh a. Dengruma pawh chuan, An ni ai chuan ka la u hret a nih hi. Tia nui sun sun chungin a thiante chu a han tlawh zawt zawt a. Tho rawh u, delh hlum sa ei tum ang mai. Tun thleng thlenga in la hna rik bur bur chu le, a han ti zui a. Hual chhunga rawn tho chhuak chuan Dengruma hnenah chuan, Khatia min tlawh vak kher kha a ngai em ni? Naktuk zing chu i hre ve khawp ang, a han ti bai bai a. Dengruma chuan, A ve mai mai che chuan aw. Zawlbukah pawh a tho tlai ber i ni zan tin a ni lawm ni? Khawiah nang hian min thawh khalh pi tang tih pahin a han nuih zui vel a. Tukṭhuan an ei kham hnu chuan Ralhleia chuan, Vawiin chu kan buk chhe vel hi ka han fang kual ang a, in duh leh nangni pawh in vak darh ve dawn nia. Mahse hla lutukah chuan kal lo ula, ngaw hi a chhah tha em a, bo palh mai pawh a hlauhawm a nia, an ti dap dap a. Tichuan an chhe vel ram chu an han dai dar deuh a, pasal thana zawng la thlen lohna ram ngaw chhah tak a la nih avangin sain an la bawh hle a. Sakhi, sanghal leh sazuk hnu thar lam fe fe te chu hmuh tur a awm chuk mai a. Hlawhtling ngei dawna an inhriat avangin an phur tlang kher mai. Thal han thlah mai pawh chak awm rum rum khawpin sa pawh an thawng tlan ngun viau mai a. Mahse ral hleian tumpang chal ngei kan kap dawn nia, Sate nau lakah chuan thal thlah lo hram ang che u, tiin a lo hrilh lawk thlap tawh a. An hotu ber leh khai an hotu leh khaitu ber ral hleia enghelh ber chu tumpang chal ram nei chin a nih miau avangin sa dang chungah an mit an len lo a ni ber mai. An zawn rilruk ber tumpang chal an hmuh tak mai lo avangin chawchhun fak hun veng vawngah mual danga kai an rel ta zawk a. Chu an kaina tur mual chu an riahbuk atanga hla deuh fe a nih avangin ral hle chuan, Riahbuk hi kan sawn mai dawn em niang? Nge pahnihin buk hi in lo nghak zawk mai dawn? a han ti a. Riahbuk han sual that leh kher ai chuan tiin Bawlliana chuan, Keiman buk ka lo nghak ang e, a rawn ti chhuak nawlh a. Ralhleia chuan, I hlau lo vang maw? Mahni chauh chuan i ngaihtuam deuh mang e, a han ti a. Chu veleh Phunga chuan, Kan pahnihin kan lo nghak ang e, a lo ti vat a. A pa pawh chuan, Aw le, Phunga leh Bawlliana te pahnihin buk hi lo nghak se la, midang zawng erawh chuan min zui thung dawn nia, a han ti a. Eng thil nge an va tawn dawn tih hriat ni hek lo le. Buk nghak hnenah silai pakhat chu thla vengah hnutchhiah thain an hria a. Dengruma chuan a silai chu phunga hnena han pek pahin, Ka silai hi i lo kawl dawn nia, Bawla hian a hlauh hmel a si a, a han ti kher pek a. Bawlliana chuan rang zet hian, I hlau zawk a ni lo maw? Sakhi mai mai hlau te khan i rawn tlan chhe vel ange, a lo ti ve sak a. A thiante chu an lo nui ham ham hlawm a. Ral hle ho chuan Saingura, Dengruma leh Hualchhunga te chuan tumpang chal chet tlatna hnu hma nia an rinna lai deuh chu an mual hru ta tawp mai a ni. Thui tak an kal hnuin kawr pakhat hmun hnawng deuh raih an thleng a. Hmun hnawng deuh raih hi an thleng a, reilo te thu chawlin an inphih harh a. Chumi hmun atang chuan an insem darh tan ta a. Chhuah lam panin an hrut thla zel a. Dumte ruang chen vel zet an kal hnu chuan tumpang chal kal khan an hmu ta a, an hlim kher mai. Ralhleia chuan tumpang sial lungfing te Ralhleia chuan tumpang sial lung fin zia te, silai thawm leh zen rim an hriat zia te leh an chak thin zia te chu zawi te tein a sawi sap sap a. Tumpang chal hnu chu thawm dim thei ang berin an chhui tan ta a. Heti lai hian buk lamah erawh phunga chhun mu chuan mumang mak tak mai hi a lo nei ve thung a. A mumangah chuan an buk chak lawkah hian a lo thu a, chutih lai chuan a awmna lam pan hian hmeichhe pakhat hi a rawn kal a. Chu hmeichhia chu a hmuh ngai mi ni pawhin a hre lo va, Phunga chuan ngawi reng hian a lo thlir vung vung ringawt a. Hmeichhia chu Phunga hmaah chuan a han ding a, a hmel chu a samin a hliah deuh tlat avangin Eng ang hmel pu nge tih pawh hriat a har hle a, Phunga chuan intipa ve tawk tak chung hian, Tunge i nih a? Enge helai laiah te i rawn tih ve dawn chu le? tiin a han zawt phawng mai a. Hmeichhia chuan, Heng lai hi kan chenna ram a nih hi. Kan thu lovin helai hmunah hian in rawn riak ringawt a. Nangmahni avang hian kan mite pawh an lawm lo hle a ni. Tin, kan sial vawlh lai rawn kah in tum ringawt bawk a. Mihring te tan chuan kan ran vawlh te hi kah thiang an ni lo va, a kap tu chungah vanduaina a thleng ngei ngei dawn a ni. Nang phei chuan i kap hauh tur a ni lo vang, an ti a. Thu dang pawh sawi leh tawh lovin a lo kalna lamah bawk chuan a kir leh ta nghal a. Phunga chuan mak ti tak chung hian a thlir zui vang vang a. Han auh mai a tum lai takin a thianpa chuan a rawn sawi harh ta hlauh mai si a. A mumang chu mak ti tak chunga ngaihtuah ruk pah neuh neuh chungin, Thianpa, ka lo mutui viau a ni maw? Zanriah tur kan rel tan mai dawn em niang? A han ti nghal zung zung a. Bawlliana chuan, I muhil i rawn rum chhuak nasa lutuk a, ka ngaihṭha lovin ka kai tho ta mai che a nih kha. I pei leh zanriah tur chu lo rel la, kan buk thlang kawrah khuan zanriah hmeh tur chak ai i lo fahran ka lo zuk khawr ange, an ti a. A ipte pui leh chem tum nen chuan buk thlang lamah a liam thla zui ta thuai a. Phunga pawh chuan zanriah tur a buaipui zui ta mawlh mawlh a. A mumang chu a ngaihtuah zui vang vang a. A pa chuan tumpang kher chu rawn kap lo se a ti ru kher mai. A ruam rai hmun pakhat an thlen chuan tumpang chal chu an hlat lutuk tawh lo niin an hria a. Ralhleia chuan inthen darh a rawt ta a, ṭan hmun rinawm leh nghet chet sual palh dawn pawh a rang taka insaseng mai theihna hmun melh ran turin an inchah cham chi bawk a. Mau tluk hnih dan vel te te a hlaiin an inkal thel hlawm a. Ralhleia erawh chu nghalpa ang maiin a kal fal deuh zel a. Tumpang chal chu an veh hnai zel a, charpui kung pakhat diar vet zet a lian hi kawr khang zawngin a lo tlu kar zuah mai a. A ler lam chu kawr ral lehlamah zairum kung kak puiah tak a invaw bat hnup mai bawk a. Chu charpui kungah chuan ral hle chu a per kai tho va, a ler lam zawh chhovin A thlang lam chu a han thlir kual vel a, chutah phur fahran hian a chhuk leh thuai a. A naute ho chu charpui kung a lawn vek turin zai zirin a han hrilh a. Saingura te ho thinga an lawn fel hnu chuan Ralhleia chu thlang lamah a liam thla nghal a. Saingura te chuan an thlang deuha ruam rai dup mai chu an han thlir ve a. Chutah chuan tumpang chal lian zet mai. A ki berah pawh bak lawi thei hial awm a leng phek tawh hi. Batling tuai chawn puar tiat zet turah hian a lo innawt hruau hruau mai a. A ki a eng pup tawh a. A ir thlar duai mai a, tho met chheih thlawk vel te chu vai pahin a thle buk buk a. Huai nei hial awm a mawi a ni. Nakinah chuan ral hle chu Saingura te awmna lamah a rawn chho leh a. Phur fahran hian, Naute u, khulaiah khuan tumpang chal chu a awm a, ka zu kap ang e. Ka rawn auh hma cheu chuan in awmna ngaiah lo awm reng ang che u, an ti a. Awlan dawt seiriang ruang nen chuan a veh thla ta a. Saingur te chuan chu tumpang chu pasal tha chanpualah an ruat deuh avangin kutthlak tinah an tin lo va. Charpui kung atangin ral hle tumpang chal ve lai chu hmuhnawm ti takin an lo thlir thap mai a ni. Ral hle chu tumpang chal awmna atanga lungvawm phak vel atangin a bawk vak deuh titih a. Hmanhmawh miah lo leh phur ru tak chungin a thaw dep dep a. Thawmdim fahranin a veh hnai zel a, tumpang chal nena an inkarah chuan ropui hung lian leh bit tha tak hung hnih ngawt a ding tawi luai mai a. Chu ropui hung pahnih inkarah chuan fah kung ui pum tiat zeta lian hi a mal din ngauh bawk a. Chutia thawmdim leh fimkhur taka a veh lai chuan tumpang chal chuan a thawm hria ni awm tak hian a beng a han tun hru mai a. Ral hleia lah chuan a veh hnai tawh hle a. A dip a sai dar dar hial awm e. Chil chhak phak leka a hnaih tawh hnu chuan ram hrui zam a beh chhan sauh sauh a. A silai chu tumpang chal dam zawnah tak tin pahin a hmet puak ta thawr mai a. A vanduai a siam ni maw? Tumpang chu a lo thle hman tlat mai. A tumna takah fuh lovin a tikawlh tawk chauhin a hliam ta a le. Tumpang chu a phit dut dut a, thawk leh khatah ral hle awmna lam pan chuan a rawn dawk phei ta nghal zawk a. Chu veleh ral hle chu ropui hung lam panin a tlan ve nghal a. Mahse tumpang chal thinrim chuan ropui hung phui mup mai chu a duhna lai lai atangin a han phin tlang zawk zawk mai a. Chutia a inphenna a rawn phin darh tak si ah chuan a piah deuh a fah kung chu a bawh phei nghal rawk a. Chutia an hotupa ber a chet sual takah chuan Saingura chuan tumpang chu a lo ral sai ve dawt mai a, mahse a fuh lo hlauh mai. Chu a chhapah a silai chu leiah a thloh ta daih mai a. Deng ruma lahin a silai chu phunga kutah a hnutchhiah daih bawk si a. Heti lai hian Ralhleia chu a theih tawk a chakin Saingurte awmna lam pan chuan a lim hian a lim phei zuai zuai a. Char kung piah deuhah fah kung pakhat a lawn tuma a zuan lai tak chuan tumpang chal thinrim chuan a kiin a ipte pui hrui chu a rawn la hman tlat mai. Ral hle chu tumpang chal chuan boruakah a vawrh zui nghal a. A lo tla lehlam chu a ki hmawr zum chuan a lo thil chat chat mai a. A nakah te, a dulah te leh a awmah te tumpang chal chuan A ki zum takin a thil tlang zawk zawk mai a ni. A ral hle chu leiah a tlak hnu chuan tumpang chal chuan a chawk let tawp tawp mai a, a thi chiang kher mai. Tumpang chuan a thi leh thi lo fiah nan a chil thli, thakpui leh kang thai kan ai pawh a tawrh hreawm zawk chu a han far zawm nghal zat a. Ral hle chu che tur eih a awm ta lo. Tumpang chal thinrim in hrosa chuan a vela batling hna te chu a phin leng ur ur reng a. Hmun dangah a kal kiang duh hauh lo va, inchhung dung chen vel atangin ral hle ruang chu a veng ta tlat mai a ni. Chutia an hotu leh an khaipa ber pasal tha ral hle thi ta mai chu an hrilh a haiin an mang ang ta hle mai a. Tumpang chal lah chuan a thaw leh hlau ni awm hrimin ral hle ruang chu a nghak tlut mai bawk si a. A ruang chu han lak mai chi nia a lan loh avangin Tumpang kalkian hun chu an sakuh ser nghah ta tlawk tlawk mai a. Saingurata chu mang ang leh thlabar takin chu mi zan chuan Charpui kungah chuan an thu tlei var ta thak mai a ni. Ral that phunga kha chu awm ve ni ngat se lang chuan thil a danglam deuh mahna Saingura te chu an dawi zep ta e tihna lam ni lovin a nachang an hre lo a ni mah zawk a. Tin, an rilru a chi aia an hamhaih bawk nen. Ral hleia vanduaina chuan a ṭhawng kher em pawh a, chet chhuah zai reng an rel thei lo a ni ber e. Zing thing chang var hun a lo nih chuan thawm dim thei ang berin an awmna atang chuan an chhuk sang sang hlawm a. An riah buk lam pan chuan an tlan hlawk hlawk a, an hotupa ruang lah chu tumpang chuan a veng tlat mai bawk si a, Tihngaihna an hre bik lo a ni. Heti lai hian Phungate thian dun pawh an riah bukah chuan khaw har takin an lo thu ngawi dun kar mai a. Phunga phei chuan thil tam tak a ngaihtuah a, a pa te chu an va hlawhtling angem? A tu berin nge tumpang chu kap ang tih te chu a ngaihtuah neuh neuh a. A mumang te kha a han hre chhuak a, a ngaih a tha lo rilru viau mai a. A pa te lah chu an reh vang vang bawk si a. Ball liana pawh chu a ngaih a tha vak bik lo a niang. A thianpa hnenah chuan, Phunga, i pa te ho hi an va reh rei ta ve. Ka ngaihtuah riau mai, a han ti chhuak phawng a. Phunga erawh chuan, Ngaihtuah duh suh, an rawn thleng ve tep tawh ang, tiin a lo chhang liam satliah ve mai a. Ball liana pawh chu a ngawi zui ve leh mai bawk a, mahse a ek a chhuak tlat mai. A thianpa hnenah chuan, Ka han inthiar lawk ang e, an ti a. Buk atang chuan a chhuak zui ta thur a. Ball liana inthiar zo rawn kir leh chuan, Phunga, khuti laiah khuan i pa ka hmu asin, an ti a. A han chawl deuh dat a, chutah amah bawk chuan, Mahse, a mak ka ti lutuk. A han ti zui leh nghal zat a. Phunga chuan rang zet hian, Engtia makin maw? A lo ti nghal vat a. Bawlliana chuan, Khuti lai maiah khuan i pa kha silai nen a rawn chho a, ka lo thlir reng a. Ka awmna zawn a rawn thleng tep tiin a bo leh ringawt a nih chu. A taksa lah chu thisen ni awm takin a bual vek mai leh nghal a. A han ti a, Phunga erawh chuan, I mit vain i hmu sual lek a nih dawn chu, a lo ti duh lek chauh va. A rilru tak erawh chuan a ngaih a tha lo ru ve viau mai. A pa chuan van duaina a tawk em ni ang le? Chutia ngaih tha lo taka an lo awm lai chuan Saingura te kha hmel phelh phungin an rawn lang ta mai a. An hmel awm dan atang chuan thil dik lo eng emaw tak a awm a ni tih An lo hre thei nghal a, an ngaihthat lohna pawh chu a zual sawt a. Phunga chuan, Saia, Denga, engtizia nge ni ta, in hmel a va ngui ve, ka pa rawn tel ve lo em ni? tiin a lo zawt nghal chawt a. A thiante chu tawng chhuak tur awm lovin an ngawi thap a. Engtin nge an thianpa hnenah chuan a pa thih thu chu an hrilh ngam teh lul ang ni? Chutia a thiante an ngawih tak rengah chuan Phunga insum zo lo chuan Deng Ruma chu panin a han sawi nawk nawk a. Bawlliana pawh chuan, Tinge in ngawih reng ni? Thil awmzia min hrilh ve ta che u, a lo ti ve bawk a. Deng Ruma chuan hreawm tih hmel tak chung hian, Thianpa, min ngaidam ang che aw. I pa chu rawn kir tur a awm ve ta lo, a han ti ngui raih a. Ralthatphunga chuan a thuhriat chu awih harsa a ti ngei mai. Dengruma hnenah chuan, Khawngaih takin thil awmzia chiang takin min han hrilh teh. Ka pa chu engtia thi nge a nih? tiin a han zawt let leh hram a. Chutah zawng Dengruma chuan thil awmzia engkim mai chu a hrilh ta vek a. Hreawma tiin a inthiam loh hmel ngang mai a. A thianpa hmel pawh chu chhawn ngam lovin a kun chial ringawt a. Ralthatphunga chuan thinrim vanga aw khur dar dar chung hian, Tumahin in chhan ngam lo a ni maw? Mipa in ni lo em ni? A ruang tak ngial pawh hlawm ngam lovin in rawn tlan chhiat san a maw? Aw, engah nge ka lo zui ve zawk loh ni le? A han ti a. A thiante chu an ngawi thap a, phung a tih dan kher kher chu chemtea vi ai pawhin na an ti zawk ngei ang le. An inthiam lo tak meuh meuh a, an thianpain a tawrh nat zia an han hmuh meuh phei chuan an hreawm tih zia chu sawi hian a siak lo tak meuh meuh a ni. Ralthatphunga chuan, Aw le, a tha e. Bukah hian lo awm ula, ka pa ruang chu ka va hlawm ang e. Tumahin min dan tum suh ang che u, an ti a. Buk chhungah chuan lutin silai leh chempui ak chungin a rawn chhuak leh thuai a. Bawlliana chuan a thianpa chu lo chelh pahin, Thianpa, rilru fim takin awm teh khai. A thlak taka chet tum tur a ni ngai lo ve. A'n ti a. Phunga chuan, Ngaihtuah ka ngai lo ve, ka rilru pawh a fim khawp asin. Hetah hian ka pa ruang chu ka lo nghak ang maw? Hnai lo ve, a tul chuan ka thi ve mai tur alawm, a'n ti a. A pa ruang hlawm tur chuan a kal zui chu a ni ta mai a. Bawlliana pawh chuan, Thih leh thih, ka rawn zui ve nghal ang che, an ti a. A thianpa chu a zui ve ta nghal a. Saingura te chu an inmelh tawn zak zak a. Chutah Dengruma chuan, Phunga, mi lo nghak rawh, ka rawn zui ve dawn che, tih pahin Phunga te kalna lamah chuan a liam zui ve ta nghal a. Saingura te pawh chuan eng dang sawi lovin an thianpa chu ngawi rengin an zui ve ta nghal a. Ralthat Phunga'n a pa ruang tlukna a va thlen chuan tumpang chal pawh a lo insaseng tawh a. Chutia ngaihsaktu pawh nei lova a pa ruang lo let ngat mai a han hmuh meuh chuan insum harsa ti ngei mai. Ngawi rengin a pa ruang chu a en ngawih ngawih a, a mittui pawh a dang thei ngang lo chu a ni e. Reiloteah deng ruma te ho pawh kha An rawn thleng ve thuai a, an zavai mai chuan an ngawi nghiai a. Han inhnem leh chuang tur bik an awm mawlh si lo. Saingur te chu an inthiam lo rilru tak meuh meuh a, an thianpa lakah chuan an inthlahrung ngawih ngawih mai a ni. Saingura chuan inthlahrung tak chung hian, Denga, Huala nen hian khuaah zual kovin in tlan dawn em ni ang? a han ti a. Deng Ruma pawh chuan, Ni e, kan kal ang e, a lo ti ve thuai a. Tichuan, khaw lama chanchin thlen turin Hualchhunga nen chuan an thiante chu an kalsan ta a ni. Deng Ruma te chu hmanhmawh takin an kal thuai thuai a. An kal chak bawk a, Behliang mun hun awm velah khua chu an lut hman a. Hmun dang pan buai lovin ral hle te inah an lut nghal chat a. Thilawm dan te a kipa kawiin an sawi zung zung a, kawl chhunin zualko thu a han hre zet chu a tliak hnawp a. Lungchhe vankaiin a tap zui ta hawm hawm a, an thawmah thenawm hnai te an rawn tlan khawm thuai a. Deng Ruma chuan thilawm zia a lo sawi zung zung a, kar lovah ral hle thih thu chuan Saibual khua chu a deng chhuak nghal thuai a. Ral hle te in lam pan chuan mipui an rawn pung khawm zung zung a, Lal leh upa te pawh an rawn lang ve ta thuai a. Lal Thawvenga chuan Deng Ruma te chu chik takin thil thlen dan chu a han zawt nawn leh vek a. Deng Ruma chuan tumpang chalin ral hleia a tihhlum dan leh an tan pawha chet lak hman ngaihna a awm loh zia te chu a han sawi a. Lal Thawvenga chuan A pawi tih mai lo chu sawi tur a awm lo ve. Tumpang sial lakah ka pasal tha ka chan ang tih ka lo ring phak lo va sin le. A ti vawng vawng mai a ni. Ral hle ruang la tur chuan pasal tha Zabiaka leh Valupa ai vel a hovin pa leh tlangval thahnem tak mai chu an thawk chhuak a. Tlangval thenkhatin thlan an lo lai a, Khawhar lenpuitu pawh an thahnem ngei mai. Zabiaka te ho chuan zanlai velah Sihpui ngaw chu an thleng a. Saingur te chuan pasaltha ruang chu puanin an lo khuh fel diam tawh a. An thiante hmel an hmuh chuan an thlamuang huai mai. Pasaltha an insum hlei thei tawh lo. Zabiaka chuan, Ral hlei, lo zam reng reng suh aw, tih pahin a silai chu a han hmet puak dur mai a. Sihpui ngaw chu a reh hian a reh zui ta vawng vawng a. Ro an han rel zung zung a, tlangval hovin ruang zawnna tur hlang an siam a. An pasal tha ruang chu zah tak chung leh thinrim ru teuh chungin an zawn haw ta a ni. Khua an luh leh meuh chuan chhun lai vel zet chu a lo ni tawh awm e. Kawtchhuah chuan mipuiin an pasal tha ruang chu an lo hmuak a, lung chhe takin an tap hawm hawm a. Pasal tha thihna meuh chuan a deng na tak zet hlawm a ni. Lalthawvenga meuh pawhin hriatthiam har a ti a, a pasal tha te chu Salu nen ropui takin khua an rawn lut leng chu tih laiin a beisei lo zawk thil a thleng ang tih pawh a rin phak ngai loh chu a thleng ta zawk si a. Rilru na tak chung hian, Pasal tha, Sahrang lu nen khua i rawn lut leh dawn emaw tih laiin min va ti hrilh hai teh reng em? Sahrang hmaah min tluk san ang tih ka lo ring ngai lo asin. a ti vawng vawng mai a ni. Kawl chhuni pawhin a pasal ruang chu an in kawtah a lo hmuak a, a rilru na ngawih ngawih chung hian a mi Zuapa ten sahrang lu nen vangkhua an rawn lawi a, kei ka hrei zua ve zawng sahrang hmaah kohkir rual loh chhim thlipui iang a her liam ta maw? tiin ṭah hla a han chham chhuak a. A lung chhe lutuk chu a pasal ruang bawh meuhin a tap chhuak ta hawm hawm a. Ral hlei a ruang chu ropui takin an vui liam a. Lalthawvenga chuan a seki lai nawtin a thlai chhia ta hial nghe nghe a ni. Tunah chuan kawl chhuni chu zan khat thil thu lekah hmeithai a lo ni ta reng mai. Aw, hringnun hi a makin hmalam hun hi kan lo va han hre lo teh reng em. Hmeithai dinhmun a ding tur em chuan a lo la inngaihtuah ngai hauh si lo. A pasal kova mawhphurhna tla zawng zawng chu tunah chuan ama kovah ngei a tla ta si a. Ral that phunga mizia chu a danglam sawt kher mai. Thian a kawm ngai tawh lo va, khawlaiah pawh a leng chhuak ngai tawh hek lo. Zanah te hian a pa thlanah chuan a va kal thin a, Mi hriat hlau ru tak chungin a pa ruang chungah a va tap thin a ni. A thiante pawh a thlauhthla zo vek a, a pa thih a chin vawi khat mah mumalin an la inkawm leh ta lo. Saingura te pawhin an thianpa awm dan chu an hrethiam a, anni hnem rual a ni lo tih hriain Lainat tak chungin an thlir liam thin a. An thianpa chuan a pa thih danah a mawhpuh a ni tih leh an lakah a lungawi lo a ni tih pawh an hai hek lo. Anmahni ngei ngei pawhin dem awm an inti a, an inzahpui ru ngawih ngawih chu a ni si. Saingura phei chu a pa in nat takin a zilh ha va, I tlangval tak tak hma chu silai pawh i lek chhuak tawh hrih lovang a ti hial a ni. Ni e, pasal tha thihna ah chuan mi dem rawn an hlawh a, mahni thiante pawh chhan ngam lo ang hial a sawi an ni mek a, an tan chuan khawlai han chhuah vah ringawt pawh a zahthlak duh ngei mai le. Favang boruak a her liam a, buh lu chuhin a rawn nang chho zui nghal a, a thei thei chu lo lamah an riak lut ta hlawm a. Phungate nufa tan pawh lusun khawhara indawm kun reng theih ni bik hek lo le. An khawhar a ziaawm phah deuh beiseiin lo lamah chuan an riak lut ve ta rawi a. Mahse, a zual zapui vailen hlo ti ang maiin lo lam pawh chuan an khawhar a ti zual ting mai si a. Phung atan phei chuan engkim mai chu a pa sul hnu niin chu chuan a pa a ngaihna pawh a ti zual em em mai a. A pa nena hlo an thlawh dun rak rak lai te, sa an chan dun tum te kha a ngaihtuah chhuak lo thei si lo va. Hnathawh zai pawh rel hlei thei lovin a thu ngawi leh veng veng thin a. Kawl chhuni chuan A fapa chu a lo khawngaih ve leh chhawng thin a ni. Thenrual an tha a, an rawn pui ve liam liam reng a. Tin, Saingura te pawhin an thianpa chu an ngaihtuah lo bik hauh lo va. Buhseng chhung zawng chuan an rawn pui tluan zak reng a. Amaherawh chu an thian zaho inkarah chuan tun hma kha a ang thei tak tak tawh lo. Fiamthu nena nui bawk bawk thin kha an thu a tak run a, a hma angin an inbe tam tawh hek lo. Phunga ber chu an lak atangin a inla hrang hret hret niin an hria a, mahni lo mah a hreawm leh zahthlak an lo tih ve teh reng nen, chutianga phunga leh zelin an laka lungawi lohna a lan chhuah tir reng mai chu mak an tiin Hriatthiam harsa an ti ve ta hle mai a, Dengruma phei chuan Phunga hian min hlat tial tial reng a, kan zinga awm pawh nuam a ti tawh lo ni berin ka hria. A pa thihna heti taka a tuar hi kan lainat theuh ngei mai a, mahse thu chiang pawh hre lova hetia lungawi lohna min lantir khum reng erawh Ka hrethiam tawh bik lo ve. A pa kha kan chhan ngam lo pawh a ni lo va. A ni ngei pawh awm se engtin vak nge a tih chuan bik ang ni. Kei chuan kawm tawh lo law law ila ka duh a ni. A ti chhuak ta phawng mai a. Hual chhunga pawh chuan, Ni e, amah ngei pawhin min kawm chak tawh lo tih chu a awm dan atang pawhin a hriat sa reng alawm mawle. Kan lakah a thin ur tih pawh hai rual a ni hleinem. Kan zinga tel duh lo na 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 chu engah nge kan kawm zui reng bik ang ni? Tiin deng ruma thusawi chu a lo tuihnih ve nghal zat a. Ball liana erawh chuan, I hrethiam hram hram teh ang u. A pa thihna hian a deng na bik em a ni e. A lu sun khawharna te hi a la reh ang a. Kan lakah a lungawi lohna te pawh a la theihnghilh ve leh maiin ka ring. A lo ti ve thung a. Saingura pawh chuan, Ni e, ball a sawi ang deuh khan Phunga hi hriatthiamna thui tak kan nei a ngai a ni. Hetia thian a mamawh lai ber kher a phatsan chu tha ka ti lo ve. A duh tawkin min demin kan chungah lungawi lohna te pawh ti lang ang hmiang. Amaherawh chu, chu chuan kan inkar a inthian thatna erawh a tihchhiat phah tur a ni lovang, a lo ti ve bawk a. Chutianga Saingura berin a rawn tih ve tak si ah chuan midangte pawh chuan a tha alawm an lo ti tliar tliar hlawm a. Phunga chunga an lungawi lohna te pawh chu a bo ta duak mai a ni. Kawl chhune chuan a fapa hnenah chuan, Taite, hei i thiante hian min rawn pui nasa hle mai a, nang lah chuan i ngaihsak ta mang bawk si lo va. Enge thil awmzia ni ngai? I thiante lakah hian lungawi lohna i nei zawk em ni? Tiin a fapa chu a han zawt a. Phunga chuan, Ka nu, ka thiante lakah hian lungawi lohna ka nei lo ve. Amaherawh chu ka pa ruang an tlan chhiat san leh amah chhan tura an che chhuak ngam lo erawh ka dem tak zet a ni. Tiin a nu chu a han chhang a. A nu chuan, Taite, thil kal tawh chu thil kal tawh ni se, sawi chhuah a hriat reng lah a tul na hek lo. Engmah a danglam phah tawh dawn chuang lo tih hria la. I thiante laka i lungawi lohna te pawh theihnghilh turin ka duh che a ni. A thu hrimah tumpang hliam kawlh phei chu an hlauhawmin pasal thana zawng tan pawh beih ngam mai mai chi a ni hleinem. I thiante phei chu rawl thar mai an la ni a. Dem ngawt tur an ni lo vang. Thei ni se i pa kha an chhan em em ang. An chhan hman tawh ngang lo pawh a ni thei asin. Hetia i thiante i nawrh khum reng chuan i lakah an lungawi lo ve thuai mai tur a nia, a han ti a. Phunga erawh chuan a nu chu engtin mah a chhang zui tawh lo. Thlam nam thlak atang chuan an buh seng tawhna hnu chu a thlir san ta veng veng a. Chhunzawm leh zel tur a ni e.